thing chip dia driver thil ton mak ziak tu LD mar he thil hi atak nge ton ania akum takha ka hre chiang to lova furlai ni tiro chiang takin kala hre thung hemi tum hian ruang phorin ka kala ka hola minaka ton ania kallama hi chuan ruang zui tu te nen kan ni ve dia di amaya engma kan tok lem lo ruang kan da vel hian zandar kwa vel hani to ome riak ve mai tur chuan min tia khwal khwa han riangot chu tin ka holui ta thowani heta ka holam hian ani tuna karan soi tur hi ka ton tak ni ruwa chu atla cher maya khwa chu ahar ve du phian mai katlan chaklu tuk lem lo a chan chu chhum chu om ve deuh nen kong kha a clear lo ematin ni ching chip chu katlan pel fela mifko antitain ka hria ka chiang chi to lo chumi thlen ma deuh chuan thil mak deuh mai ka tong ta helai mun kongkol ul dewa hian man deuh khan vai motor a che sual to a mi pasari vel an bora lan tin ka hria ni hemi bula katlan lai chuan pa ka ti don nge putar ka ti don ni hliap hola kal hi ka ma chuan ka muta kan kal nai deuh chuan alo te khop mai ama kha fit thum vel or chau hi nia ama ka ti hle mai akiang ka thlen chuan katlan muang dewa kapu ilo kal ve du em khongi kal don ka tia min chang lem lo chuna kal zela ka bia kha a shelo nge min chang du lo zok ni beng che ta ni karing ta hial maya a ma dewa chuan kalo dinga ka motor glass te kalo dawna alo hnai zel bok kapu kan ti le chi chu ka tre tho thei lo nai min man nga la chu putar chu a mela khan damlai mela pu hlol lova adang war veka mela loipo anei lovin ka hria glass po apman to lo chuan chakto ka tlan ngal katum ma se motor chu anung thei ta reng lova a light po athim ngal mak mai kei mi huai sen vak ta lo chu hlawna chuan miran manin ka khor ta der mai le eng tianga om tur nge ni ril rumu mal po ka pu thei to lova kalai chu tiengin kan chhun kwal pop popa putar te kha alo om le to lova motor chu kan chek zok zoka kan start le china anung trep zela ma se ka du lo deuh thil ka hmule ta anung lam ruang kan da na nge mai chuan chu putar te a chu alo mu ve ni chu karak le thot maya motor atang chuan katlan chuak ngala kongpuya chuan kathal top mai ka hlau em a motor chu hlam som velin katlan san to ang tia chuan motor dang chu aron tlan hlau maya konglaya chuan lo dingin kalo phar ding tok maya thadeuh chuan an ding ve maya eng motor nge ka chiang to lova ding du lovin ram huai mo min tin min suta sela ka thi chiang om te ka thil mu vel le ka motor nun theilo thu te kan ril chuan min khongai hle maya ti chuan ka motor chu an han starta thadeuh chuan anung le loi sia mak ka ti hle mai amma luka nung thei der si lo kha ti chuan an ma chuan min tlan tira tluang takin aizol chu dar ni do na ka thleng ta in ka thlen po chuan tirila chuan min lamanin kala khor der theia kamu ngala mak deuh mai chu kamanga chuan ka hmu zel thonia kamanga ka hmu chang chuan milo ke khrep zela zinga ka tho hian kalu chu alona vak zel mai mak takani kar khat don chu he tiang hian manga ka hmuin milo ke vak zel thina ni kanu te chuan min ngai tu hle maya pastor kovin kalu chunga kut ngatin min tong trai saka heta chin he chu are ta makani zanlama manin helai konga hian katlan ngai ta lo hrim ani voi khat chu ser chipa ka thian nu ka thla motor vei wak po atam ve viau mai atira chuan riatum kani zok ma se amoi beraka hriat lo wangin atlain ka hole ta zoka thlasik lai nia February vide ni ti ka hre chuak le si ni chu ala rei vak lova
tlai lam dar thum pel hreta ka chhuaka tuna ka thil tonna ka thlen hian khua chu ala eng viau mai zunram ka thiara meizial te kan zuk zo chuan ka tlan le maya chutia ka tlan tran chau tia chuan kong chak lam thing le hnim kara chuan meiche pakhat thu hi ka hmuwa tlan pa hmu ti taka ka hmu chiang vak lova motor chu ti dingin kan en le ngata alo la thu reng mai khua chu athim hnai to sia mani chawa hanom chu ka tiril ru neu neu mai ama kha adang wange ango viawin ka hria chutia kain reng lai chuan thowa akal tanul mai ni chu makati deuh mai chu ahnim ve tho sia engma apal chelo kha ni apia chuan a ding le a ain ngai chu ain reng mai hetianga kain chung hi minute som lai vel ani ome khua chu athim tak nial dona kalkatum kan ko le shama hriang poina om chuang lova ka fianga mai bik si lo in ngai tua chuak zokin hei hi thlan ti chu ani mai lo mo tin chak to kin ai zo lam chu ka pan le ta ni karon soile tur hi ka thian paina a thian pa le chhongina ton min hrilania la om lutuk ni lo ma se kalo ser vele hrim hrim don chawani atong tu hi moi ani in tuna chuan aizola nupui fanau nein an khosa to thunga aton hun hi arei ve deuh towa ti hian a thil ton chu moi a chuan a soita sunday tlai ania baikin ka thian nu ka len pui ve a kan lo ti ti tui deuh nge hon kan tum chuan khua chu alo thim ti ti der to mai ho ka tum lai chuan kan thlang dewa chuan an chia tani ni mai le an tongero chiang taka hria turam lova kan ngai tharinga atu chunge ni tunang sunday tlaya te engi an tiang le kan tia thom chu ala om reng mai anu dewa chuan analutuk oya ana tiri te ka hrele thina ke chuan boina to kanomani ringin thom omna lam chu ka pan ngala ka thian nu po theile theilo chuan aron chuk thlaveya ma se an thom omna zone kan thlen chuan engma thom hria tur chu alo om le si lova awa makve mole an thom chu ana satte reng nen tin kan hoi kwal ruaya thil chu ka hre chuak tatlat mai le hoang kal nga lang tin ka thian nu chu ka kai nga la man mo de win kong chu kan pana ka thian nu chuan enge ni iwa man mo ve alo ti sek mai bok nakina ka hrilang che ka ti maya chutia kan kallai chuan kan bulvela hnim chu an lo chele sun sun thina ka thian nu chuan a hlau ta hle maya chu enge ni ka hlau tin a tre ta chel chur maya mizote vai te po anang an thoma le an tong ria chuan kong kan thlen chuan khua po chu a thim chul to nge nge a angaya chuan an chia le nuai nuai to mai man mo de win khua chu kan pana in kan thlen chuan ka thian nu hne na chuan kanom dun na khan motor accident fo to a mi po an thi ve nual to ni ome chung ho thlawak vai ho chu an niang ka ti ta ka thian nu chuan a hlau no le hle maya helai vela hian a hnuwa po kan kal ve fowa engma thom le thil dang lam kan hre to ngai lowani hovin hla om viau lo ma se karon ser ve hrim hrim chawani e lun thangi thla che dan ziak tu ld mar tun rum chu tlemina kal phunga dang le deu mizoram marlama thil thlenga niya ka hria tira chuan anun ron thlang ba ka tual that tu te hi an sual ka ti ve hle maya min hrilang ang hian kan thai lang le mop mop maya nge he thil hi atak nge thlenga niya a rei to boka tu poima kan soilo tura ngaila lun thang hi bar maram lama tanga in hlo tura mizoram ron chukania kan khuwa ron lut ve roin puramate chung chu an ron bel ve roi maya puramate chung hi chang cheve tak niin an har sa ve hle maya ma se an felem em thung luni chuan in hlo pa in puramate chu apui ve thina puramate chung tan po luni chu tangkai pui om takania ani hi patil kan tiang deuh tho hi ni ome mel che takani lova abun chu anu nal vei phian le ngal amai ro chu
ami zero chu pa deuh tak hi ani thung kum khat chu awm ve ta der mai trum khat chu lo thlawa in hlawna a hmu hlau mai a lo hi khuwa tanga hlat deuh wang hian riaka thaw an ti deuh ani a neitu te hi chu langa kaltum an ni a a lo neitu te hi an har sa vak lova kan khuwa hi chuan awm thei pawl tak ani hial zawk awme riak ve tur dang hi mipa pahnih niin pakhat zawk hi pathawi ani a pakhat zawk hi nupui nei lai ani bawk lun thangi pon ria ve hre vak lo wang chuan a tel ve ta kar topa ho tum an ni awme in ring ni lo ni chuan a neitu te pawh lo fe ve in an haw hma thunga Sunday lo ni chuan lun thangi chu a haw ve ta hau lo mai purama mang ang chuan lo neitu te chu chanchina zawt ta chawt mai a an ni chuan ron haw tura kan ngai sin lo pawh an la la hlom lo tiin an lo changa a ria pui te chu an lo haw tho sia hemi tuma riak ve te pahnih hi mawi le fela te han ni fela hi nupui nei lai ani a mawi hi pathawi ni thung kan ti to kha purama chu angai chu a tha thei thlawt to lova a ria pui te la chuan Sunday cham dawn ani ang kan ron haw Sunday alawm an ti mai bawk sia chawhnu hera pawh a lo la haw lo wang chuan purama ngai tha zan to lo chu a fapa upa ber nen chuan lun thangi rian a lam chu an pan ta ni thlawhman thlen hian a tlai to ang renga lun thangi reng reng chu hmu tur a awm lova an han ko lom lom pawh chuan chhang tu reng chu an awm lova nu hma te chu an han dap kuala thlam vel chu thang deuh tlatin an hria mahse muero an nei lo thung beidawng tak chuan an hawa in an thlen hi chuan an thim chulh to ni khawtlang hruai tu te hnenah purama chuan thilawm zia chu a soita a zan la la in thlawhma lam chuan pan ngala insem darin an zawng ngala rin lo deuhin lo sira an tui chawina korte kamah chuan lun thangi chuan hmua nimin an lo khu ve deuh a ruangah chuan hliam hnu hma lo la awma a lan danah chuan a re hluma ang bera pawng sual pawh tawk niin a langa a ruang chu khawlam chu an pan pui ngala mawi le fela chu thu zaw fia turin an la ngal bawk police ten an dawp ngial hnuah pawh chuan an in puang duh miah lova police te pawh an beidawng hial to ni an rian bula ve ve te chuan tlai lampanga thlam chhunga tre deuh thawt thawt ri an hriat thu an soi tamak mai le boruak pawh chu a tang thar le at to mai a ria riak ve thawm hretu te chu thu chu an zawt fia ve le a heta tang chi a hian fela le mawi hi an tal buai tan ta police te chuan mawi le fela chu an ko le a mawi zawk chu hemi tum hian a in puang ta mahse fela chu a in puang duh tlat lova mawi hian a pu ve du lo nge ni zela chuan an pahnih chuan an la ta tho ani heta mawi in puang ina soidan chuan ho kan tum hnai ve to a chawhme tur kan lak lai khan lun thangi kha in bual turin a kala ti pa chuan kan thian dun chuan chawhme chu kan la zela lun thangi in bualna bul chu kan thleng hlol mai le alo in bual zo dawn chi a hi lo ni a alo no nal em awang chuan kan han en renga min hauta ka chuan har thutin kan kal le maya kan soi chhun zom zela thil thalo tak kan thleng ta ni thlama lo lut chu kuai thlungalin kan rek ngala kan pawng sual ngala ni atita hetiang thu vel kan hriata ka chuan kan chek tlak tlak hlom mai tual thatu te hi khokhata pawh awm thei pawl an lo ni box si nen reilowa an ron chuak le maya zalen takin khawlai vela ten lenga zana pakhat ma an nei lova purama ril ru dam thei hlol lova purama hian fanu ang main lo en to sia tual thatu te in thiam lo mi lova anom ba ka ngai dam pakhat te ma an dil du lo te chuan purama thin chu a khei hle ni ome hantivak don se boina thui zo ka to a hlau sia a khin tur te la khokhata pawh miom thei mi hung chung kwa ani box si nen thin rim runa om tlok tlok chuan ti thei to kani zan khat chu purama chuan mangmak tak mai neya in larna te pawh ani zawk ma ome amu chu har reng chuan a in hra sia lun thang chu fia takin a hmuwa
lun thangi chuan re hlumani thu le rap thlak taka pawng sulani thu te aron soin misual te chu ana theyang bera hrem turin aron nge na a soizo chuna bo le maya purama chuan FIR thelu chu ala hre fan tho mai zan thum ngut mai lun thangi chu in larin ti turin aron nor sia a topa chuan purama chuan FIR chu a thelu ta moya le fela chu an man le ta felai ro chu ala in puang du hau lova fela te nu pa phei chu anin then pha nge a kho chung chu lun thangi thina chuan a kha hne hle maya lun thangi ruang chu phorin an postmortem le ta a ruang hi alo rim che to hle maya a ruang phortu te po anuak tuar mai kar khat don cho e tha theilo te po an omani an postmortem zowa chuan relhum nge ni ti te an han hrele ta zela an la phota boi thlak ber chu fela ain puang du mi alo hi nia lun thangi thla hi a that tu te chunga hian a chena sa hle boka a thla hi a chol hadam theilo ani ber ome zan khat chu fela chung te ati buaya an mudre lai takin fela te in bang chu thir hriam takari nang hian a in rin phei pop maya an hlau hle ni ome an mu fel orang tia chuan in chuna tak mai na soi le vak maya an hlau lutuk chu an tre chul maya thenom te po an thom hria chuan aron tlan khom hial ani ome ma se rin danero an nei thum hluma mo etela maero a che thu soi omlem lova a in puan wang te po ani ome zel lama po chena hlea moya hne na chem ha sa moya chuan ti hian a soita lun thang hi atira chuan manglama ka mu thina mang mai tin ka uk sak te chiam lawa ka uk sak lo chu alom lo nge aron che tatlat mai le zan khat kamu chu kamu hil nge ka har chiang takin ka soi theilawa ka meng nge chuan ka hre si thok har sa ka ti ema lun thangi chu lo lu thutin min thut bedroom maya arit ka ti hle mai amala chu adang ema damlai ni lo ti ka hre mai a lei chu ron choina sei kher maya a lei chuan ka mai vel chu hol kuala arim chhiat dan chu pui takani aw vak katuma ka au chuak theilowa ka au chuak theilo mai ni lo ka che theilo hrim min en ko pa chuan i thian pa so in puang turin tiro aron ti le ta ole kalo ti molmola ole kalo ti chu kalo tong chuak ani ngei turani fela chuan ron soi harin iwa han auna sa chiam ve aron tia ke chuan zinga kan soi don ania kalo ti maya hemi tum hian thlan tuin min bol hu zui theya zinga chuan fela chu in puang mai turin ka tia alo latum lo na samai lun thangi thla hi ka mu zia a hre om thin khop mai tin lun thangi thla che dan chu ka hrila ngoi rengin a thu son dai maya zan lampang chu ka hu phur to hle maya ke chuan ka mu to lova fela nge chuan a mu ve tatlat mai le fela in puan dan le lun thangina ati boi dan hi ti hian a soita zela kanom nuwa in puang mai ro itia tang khan lun thangi thla chuan min ti boi ve tana zan kamu hian mangka nei thina lun thangi chu kalo mu zia le ngala atira chuan in puang ro aron ti thina ma se ka in puang du lova zan khata tum hni tum thum mu chang te kaneya ka om chu anuam chia to lova are le mai ringin kain tilung oi zela ma se are ta mai hau lo kain puan ma zan khan alo in lar lea hemi tum hian mai mi zel ang tevin ka oma kameng reng chuan ka hria zel in pin dan na thira chuan lun thangi thla chu aron kal tlanga kalo en renga local hnai zelin in puang ro aron ti le ta ka ngoi renga chu ta le ka chunga chuan ran thuin a lei chu aron chhuwa le ta ni chu arim chhiat dan chu pui takani amala kha arit em le ngala rum tak chuan min ena in puang ro ati le ta magdeu chu au chuak thei mi silo kha in puang lawang ka ti thei si ni chu vele ka ngonga mron rekin nai taka mron en kuang maya ka tho thei mai lawa
katal fuat fuat chuan ka in hria kan pawng sual laia kan ri ang chi khan min rek ve a ka thi mai dorin ka in hria thoka harba ka arima chem ema in puang ro ati rual chuan ole ka in puang nga lang ka ti ta chulani kalo tong chuak ni ngei turani moya chuan enge ni iwan trena sa em ve min tia tong po ka tong tha thei lova tuite min intira tlem chuan ka zia ta deu ka ngong le pum te chu ana em boka kala khur zoi zoi theia ka re fel nuwa chuan ka in puan tur thu moya chu ka hrila atu ka chuan police ma kan in puang ta hetia fela a in puan nuwa hian zela chuan an tang dun renga zel an tan nuwa hian purama hnena chuan lun thangi chu in lar lein hlim mel putak chuan a tham ral ta ni moite le felate hi kan soi tu angin mi khosa thei takan nia wangin belin chuak le mai ni ome zela hian an tan chin ka hreto lova a chan chu keima ber hi kaum bo son dei wangani mihring chet na nge ram huai chet na ni zo kang le ziak tu LD mar he thil thleng hi ka hriat tir chuan makati ang renga dot nge nianga tak taka thil thleng ngai tan po ka siam thiam lova nutling patling meu chuan dot an soi ka ring chi si lo aizol tlak lam veng pakhata thil thleng ania kanaw min hril ni in a thian nu te in lua an thil ton ani thung a thian nu ten an hril min hril chhon le ti na ni chu ton hriat nei chuan min lo ser chur don nia ma se phua chop mai ni lo se ti hi kan soi tel hra mange kanaw min hril chu ni tho ma se ngai thla kanom jok nan atong tu te tong kam hi mangle mai donila nu ber hi pisangi niya an pa hi pazawani fa pakhat nein tuna an chen na aizol tlak lam veng pakhata hian an khosa ve no noa pazawa hi mi dor nga ka in lo fa ni in an nu hian naw in lama alo ompui ve thina hriat thiama ol samjok nan an chen na omdan vel hi kan soi chiang ma sange anin lua hi concrete building ni in chhongli niya achung ber hi kongan ni in dor turata na tiania a hnuai bera an omani adang zong chu abang chu an ping vek towa ma se ala ruak vek thung heti hian soidon taila nu ber sang hi atong tu berania atong kam hi mangmaila kanin lua hi kei midoi zepti taka ka hlauru le thina chuna po arem em thowa note kum khat vel nen chia om chu nuam lo ti chang po ka nga hle maya kum khat don chu engma tok lem lovin kan khosa ve no to tlem chun ka thla chu amwang ve ta dewa ka ti mai thina mani chau ai chuan note te po hian thlan ti muang ti chiang takin ka hria ka ton masak ber ni chu chuna ni in hemi tum hian kan nuam lutuk lova kamuzal mai ni thut thleng se kamu chu kalo ching siar niang chu khumano te tap chuan min ti harin khumlam chu ka pan phei ngala note chu nute te pe in kamut pui pa ngala note chu amu hi le mai bok ke chu kamuzal mai maya chu ti la chuan kota chuan phun ser thom ka hria an soi takero ka hre thei mi alo thung uluk deuh chuan ngai thla kan tuma thom chu are le dai thina ka beng cheri mai ni hi tin engemo ngai tua chuan kamua kalo ching le siar don tia chuan kong khar chu aron ri dat mai le ron kik po ni lo ron soi ani zok ma ome tunge ni lo lu tro kan ti ve ngota are le dai loi sia thli chem chet vel tura ka ngai maya chu mai chu hani lo tok mai le angai te bok chuan aron ri le dat thina lo lu tro kan ti le chuan are le mak maya zoi muang chuan thawin pona chuan ka wa chuaka tu ma chu ka wa mulem lo kong khar chu in hong sa in ka da kamu ve le maya kamu fel orang tia chuan kong khar chu na taka in khar yang hian a ri thuai maya ka phu chiang ngei mai le ka har ko ka hlona chu chople chilin aron thleng ngala kong khar chu hongin pon lam chu kanin kwal thuaka mualoi chu engma ka nei lo
tukverte hongdar vekin phone ah chuan gospel hlaring takin ka play a kan pa lo haw thleng chuan engmah thil danglam chu ka talk tawh lem lo ani kan pa lo haw chuan ka thla chu ati muang huai theia doi zep min ti ka hlo wangin ka hril duh lem lo ma se amakero ka tiril ro reng tho engmah thil mak tong tawh lem lo chuan kar khat dawn chu ka awm leh tawh a hemi ni hian ka tong leh ta tlat mai le hemi tum hi chuan ka hlau hle a kan pa pawh ka hril ta nge nge a he ka thil ton hi chhunah bawk ani le a mak ve tak mai chu chawhnulam dar khat le achan ve vel bawr ani to awm e kan pa chu dan ngai te in dawrah kal le a ke pawh ka dam tha ve deuh tawh kan thenom te la hi an chuak reng mai a soile lokila kan thenom te nen kan in karah hian thir hling nei hian pal angin a in hung a in kalpawh pawh a rem te chiam lova nu parek ve tho an ni bawk engemaw chang hi chuan kan in kalpawh ve le zau zau thin ani hemi ni hian ka in suwa ni chu kan in chuan a hmuh rei vak lo wang hian ka seng hma hle a ka thuam no seng chu a ro deuh chu thliar hrangin ka thle fel pah zela chu tianga ka thle fel lai chuan kawngkhar chu a ri leh dat mai le a ri leh dat ti lema zawi te a in pot hong ri ang ber zawka chawkalama chuan pen ri ka hretel bawka tunge ni lo thuro kan tia pen ri chuan thlanglam bathlar chu a pan nge in ka hria pindan kawngkhar lam chu ka hoya parda chhana chuan tuemaw kal zuai hi ka hmu thei lo thuro karon chuak dawne tin chawkalam chu ka pan phei ve ngala ka meng kawk kawk thei ani tuma reng reng chu an lo awm lo ani chu hlona chuan ran man ngala kawngkhar la chu a in khar tha vek loi sia ka thlan tui chu a ron bol tuam mai le hlau deuh si chung chuan pawn lam bathlar lam chu ka pana pawnah chuan chhuakin kan hoi kual vela engmah thil danglam chu ka hmu chuang lova inchhungah khan pen ri kha chiang takin ka hre sia chu mai ala ni lo parda chhana khan mihring hlim thlakal lai kha ka hmu nge sia tin ni ka khur der dera chutia pawn bathlara ka din reng lai chuan khuma kan note mu hi lai chu aron trap ta tur mai le rang taka tlan lutin khumlam chu ka pan ngala kan note aron trap tur chu min hmu rual chuan a ba ngal mak loi sia kapom ngala mam te po chu insut hliam chung chuan a beita hle mai hemi tum hian engma chu ka hrebik lo nangin lo om a hmu ve nge niang o ka ti rum mai amu hil tui hle kha ni sia amak chu ka ti viau mai note pompa chuan bible chu ka chhiara kabula hlabu ka da bok kanu pa hian kanin khom khat le te hi kanin puang le lukange ina om chu ka chak to lo ang reng hlea ma se nutling ve meu atak mu tur om si lo hlau chiam mai chu ti in ken ti pau khau le thin kan pa lo ho chuan a thut chol pawng hak man lo chuan chhun lama ka thil ton le hriate chu ka lo hril zunga ka thol pha chuang lova ka soi zawng pawh chuan tirila chuan mila tham er nia mole thinrim na in bun ruang chu ani ve hau lova kan pa pawh chuan ngawi rengin min en kar maya i hmusual mai ni chu ingai tuana kalbing dewani yang lau reng su min tia engma chu kan soi chhun zom to lem lo hun te liam zela are to mai done mo ka ti man zan khat chu kan pa nge pona hre ve ta hemi tum hian zandar som pakhat a pel hretin karing kanin chunga chuan tlan ri det ri kan hria kan pa ina hrem ha sang nge min kai tho vein kan ngai thladun kar maya kanin chung hi abang hi brikin an phui deuh vek to a balu an la da treuh thung balu ano pang cheng te po anang hial zoka an zuang le dat thin bok kan pa ning ta deuh chuan light le chem te chu la in a han ena a hnu dewa chuan aron let ve le maya mak ti hmel deuh pu angin ka hria tuma a hmu lo thu te soin balu a ero hnu ma om treuh thu a soi tuemo hian min fiam ani ang te kan ti ringuta kan mu fel le chawang tia bok chuan thawm chu alo om le ta tuna ero thil hnuk ri ani ve to thunga mihring tong ri ero engma kan hre chuang lo rul sei tak hnukila chu tiang chu ang ber ome
kan pa chu in per tho zakna tlan chho le ngal aron let le thuai mai bok aron phun miala ka chang chin don atita in halumin light le chemte keng chhowa dar kar khat vela chuan aron chuk thlalea keipo kalo lameng kar mai muang engmani lo hatia kan muzui ve mai bok amai ro chu rin hlenna chu ka nei tho maya a chan chu amit meng kha adang ematin ni jing kan tho chuan ka zot non le kher peka engmani lo ti bokin min changa chuna po inchunga kal chu ka hre pha vek towa chungte bula chuan engma soya phan lova ama hian fia hriat chu atumani kan pa hi chu huai sen ka ti ve thlotani makati deuh mai chu alowin lan khat em hi ni mel hriat te hian min fiama moni o ka ti thina ma se zandar som pakhat pel hret thleng chuan min fiam pe karing si lova thlai mo ram huai mo ni karing si lo zan khat chu aron chele tange ya a che top zana ni nge hemi zan hian kan mu har vak lova kamu hi lai chu chiang tak hian ka har lol mai ni chu ka chung te chu an lamu tui suk hlea muthil le mai katuma ka thei ta mai si lo enge mo ngai tua chuan kamu meng takur mai le launa po ka nei hran lova angai te bokin thom chu ka hrele ta in dat anomin ka hria a chang le an zuang le thina kan pa chu kai tho batin rang takin light ni na tlan chho le ngal rewak lawa chuan aron chuk le maya aw deuh thot ri po ka hre theya muang aron ti le maya engma ka zo tu lem lova zinga chuan te hian a soita ni kanin borvel hi min chen chil tu anumani manjana ka han chan po khan re po ka chan lo kha in hnuai lam in omna lama khan thom ka hre zui zat maya harsat na in tok turia ka ngai zo kani ni zan khat chu mak takani khatia in chunga ka han chho kha balu omna ka thleng chi kha engemoni khan miron su thlu thuai mai ni chu ka tre thot nge a ka bal veka miron tlan pel thuak omin ka hria ma se ka mu chiang thei lova ka hlau ve tho mai tunge ni loin lan ro kan tia are le de thin sia kanin luna stepa khan tlan thlari ka hrelea karon chuk pa ngala engma karon mu chuang lawani stepa khan tlan thlari hrezok lo mo atia ka hriat lo thuin ka chang maya atu ka chuan ka pa te kan kowa ka pa hi mingin ko hranu pa ni veya ani chuan pastor te lo hruain tong traina le hlan thiang hlimna te an neya heta chin hi chu engma kan tok to lem lova voin ni thlengin kan la luani tin anin vela thil thleng le an thil ton vel te chu min hrilani